Awle hei vawiin nia Vincy a Vincy chhangte rep a mi bik mi special tak mai ka damlo kanna alo awm fuh a kan kawm ve thin dawn nia mi hi ka la kawm ngai miah lo a ka vawikhat kawmna tur a ni a. Chuvangin mi ka la kawm ngai loh vang hianin ah a sial vak dawn lo a kan rawn ti ti pah mai mai dawn nia min lo hrethiam ula ah min lo en sak ve leh mai mai ang a bakah ah inzir nan te pawh a tha ve hrim hrim a hei pu Vincy hi kan lo inchhung hnai viau mai leh nghal a ah a chungah pawh ka lawm em em a ni tunah kan han inkawm chho mawp mawp ang a ih. Min lo en ang a in lo ngaithla ang a zawh tur pawh ka hre vak chuang lo a hetia chawpchilh a inhmuh takah chuan ka kawm ve chak a amah lo fel em em bawk si nen khan kan han in ah be ve dawn nih hi. Ka vawikhat hmuhna a ni a, amah hi chu ka hriatna rei tawh ta, kan hnam te a lo inang a, ih chuvang chuan keimah hian ka close nghal tawp a nih chu maw, chuvang chuan vawiinah pawh hianin mi hrang pawh angin ka en dawn lo che a, ih ka duh duh ka zawt dawn che a, i duh i duh chu min chhang a, i duh chu min chhang lo mai ang a, ih tunlaiah eng nge nangmah a boruakah hian ih hmachhawp thar te i nei ang tih min hrilh thei em? Aw nei e, eh. Album buaipui mek lai ka nei a, buaipui mek tih a dik tho a, keiman studio ka nei a track music track hi ka insiam bawk a, chuanin album li daih vel chu record sa lai hi ka nei a, a release na a release dan tur chungchang ah hian buaina neuh neuh ka nei a, youtube atangin ka hralh dawn nge ni a spotify ah ka hralh dawn tih ang hian tunah hian ka buai mek a ni. Ni e tawh. Thil kan tih erawh chuan tam tak kan inseng a, a hlawk kha chu mihring te pawn tur te pawn kan duh ta, a hlawk thei ang dan ber tur khan tih kha chu kei pawn ka duhsak pui che a, a tha taka i release sak pawh ka duhsak duhsakna ka hlan nghal bawk che aw. Chuan enge tunlai hei tunah inthlan te a lo hnai ta, tunah hian October ni 18 a ni a, Mizoram nena Mizoram mipui hlawpina kan view kan vision chu Mizoramah hian tute nge sawrkar ang tih te pawh hi kan ngaihtuah ve anih chu. A mawl ber thleng pawhin lian chu heta tang hetah thleng maw? Nangmah ina i lo thlir danah hian eng hi nge sawrkar tura i rin leh i nge i hmuh ve dan kan Zoram politics ah? Rin rin thiam hi har ka tia eh political view hi keimah hian ka nei ve hrim hrim a ni. Mizoram tana tha hi ka thlir dan a nia. Mi tam tak kan kan campaigner te tin mla rawn ding te pawn mipui chu min bum leh thup thup dawn a, hriat sa dan an tho a. Indian Penal Code a awm a, Act a tam tak a awm a, a violate zawnga ham thatna la thiam deuh deuh hi an awm bawk a ni. Tin, chutiangah chuan a an vang bik lo a NGO hrang hrang te pawh hi Human rights ngai pawimawh lo a chetna hi tam fua fua thei em em a hei hi hetiang ho pawl hi han kawkalh an cross zawnga han chet dawn hianin min hmu khaw lo daih zawk zel keimahni chuan politics thilah khan han sawi daih la Party ang zawng hianin party hi kei chu ka tuina a ni lo a, a mimal mi tha hi ka ka duh a. Amaherawh chu tunah chuanin party ang zawngin Mizoram mipui hian thil kan en a ngai ta a ni. Entirna tunah hianin bjp central ah an sawrkar a, eng pawh hian sawrkarna siam rawh se, central state in dan kan nei a, State dan leh Central dan a awm hrang a, chumi dan pahnih chu a lo in oppose a nih chuan Central sorkar dan chu a luling a in luling zawk dawn tho tho a, State ih State dan kha an rawn paih thlak a ni dawn tho tho a ni. Tunah hian kan Constitution a Constitution a kan preamble ringawtah pawh Sovereign Secular khatiangah ringawt pawh khan preamble ah khan Ih an rawn Pu Modi te ho hian an rawn Modi tawh a ni. Aw chuanin ih Kristian ang zawngin han thlir ta ila Forest Conservation Act hi kan chhiatpui thei tlat mai. Eh eng nge niang ELSC kha en mah la Housing Housing pass, Housing pass kha kan en chiang chuan forest land anga ziah kan la ni tlat. I inhmun kha forest angin India chuan a la rawn chhut sak tlat, a la rawn chhinchhiah sak che a ni. Mi tam takin kan ngaihtuah miah lo ang. Forest ang ramhnuai anga chhinchhiah nih chuan Central sorkar chuan forest ania industry kan din thei a rawn tiang a, a rawn nawr che rup anga enge a sawisel tur nen. Chutah chuan umm article kan neih ve pawh entir nan hei ih vai ho duh duh an lo luh theih loh nan 371 em ni kha? Kha kha khang te pawh kha ih permit tel lo a an rawn luh theih lohna dan te pawh kha hetah indirect lutukin forest conservation bill hian a rawn hriat daih nih hi tikhan vai ho chu an duh duhin an rawn lut in an rawn chhuak hem hem tawh mai dawn a ni umm kan hnam chu chim ral kan ni thei. Khalai khan youtube ka ti fb ah khan thil an post a ka comment zeuh a inhnialna kha a chhuak lek lek a. Mla state sorkar ah hianin kan state hian party regional party pahnih kan nei a zn zpm leh mnf an awm a state bik party an ni chuan national party thlunzawm nei Central thlunzawm nei thei ni bawk a, Indian National Congress a awm a. Lo tling theuh ta se ih tian pakhat tling se, hetan pakhat tling se, tan pakhat tling se entir nan lo tling theuh ta ni se party tin khan eh MP pahnih theuh an nei thei ta. Amendment he bill a kan sawi tak Forest Conservation Bill Act a kha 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 eh amend tumin bill zurh Pass ve dawn ta sengin MP pahnih theuhah khanin MP pakhat khan MP pahnih zu move ve ta se support min support puitu tur kha khu lamah khan tumah an awm lo. Entir nan Congress erawh chuan Congress lo sorkar ta se an sorkar lo chung pawn MP sawmli leh sawmnga tih bawr vel te khuan sorkar lo chung pawn an awm sa nghal chuan aw support puitu tur an awm sa nghal a. He dan hi Mizoram tan hian a tha lo ni tiin MP pahnihin Congress sorkar se chuan MP pahnihin zu move ta se, khu lam Central sorkara Congress MP lo awm sa ho khan min back up veng a, ih amendment a theih ta ni dawn a. Hemi zawng ringawt hian thil ka thlir a nei chu tunlai chu. ZPM ho chuan ih support tu tur an nei lo tih na. Aw nei lo. Congress khan an nei tih na a ni ve Nei sa. Kei chu politics lamah han ka thuk lo a, ka hre ril lo bawk a, i rawn sawi engah chuan thil chu ka hrethiam ve uar tikhan maw? Ni e, ih thil zau taka thlir mi hi an awm a, a tam zawk hi chuan thil hi kan thlir zau lo a, ih kan pan lam hi kan pan a tihian a tam lam lam ti mai ila Mizoramah phei chuan a tam lam lam hi kan support a, mahse tute pawh hian ah keimahni duhthlanna kan nei vek a, keimahni chhia leh tha hriatna hmanga thiam taka kan vote kha chu tu tute pawhin a theih vek a, tumah kan in ah nawr lui thei lo anih chu maw tunlaiah chuan ih thangthar generation ah hianin nu leh pa generation kha a liam a tunah hi chuan ah thangthar te ih hun a rawn intan a tih ve fo thin kha a awmzia chuan nu leh pa te khan kan fate kha chu chu vote rawh kan inthei ti thei tawh lo tihna ang hun kha a ni ta chuvang chuan ah nu leh pa te pawh hian an fate pawh hi phalna hi pe zau riau thin hle maw ah chu chu nia i politics thlir dan kha ka rawn hmu ve duh a nih chu. Chuvang chuan nangmah chuan Congress hi a tha i tihna ang a ni mai tiraw? Mahse i tui chuang lo, i thlirna tlang atang Mizoram tana Congress party mi chu ka ni chuang lo a. Ni chuang lo. I thlirna tlang atang khan Central atang min rawn support tu tur kha an awm i tihna ang kha ni mai ta a awm hetiang. Chuan chu lam chu duh tawk ila kei chu sawi thui pui vak tur chu pawh ka hre lo kha lamah chuan maw chuan Thil pakhat leh tunah a kah pah deuhin kan inzawt anga a chawp chilh a inkawm kan nih avang khan tunah ih eng nge nangma englo kha te ka sawi ang nangma video thar tur kha chungchang kha kan sawi ta tawp a hmasa ah khan chuan khatah khan eng lam hawi pu pu deuh a tih ngei tum deuh. Hei Pathian hla a ni chiah lo a. Mahse, a nih deuh rawtna lai a awm bawk a, ka nun atanga ka phuah hi ni vek a, chuan mi nun atang hian ka phuah bawk a, mi hi ka zawt nasa a, ka ai thiam tak tak te leh an lo tawn tawh te atang ten an tana sawi hreawm pawh ni se ka zawt ka zawt ve mai a, ih ngawl vei thin ka nia a bikin drugs ka lo ti a, ka u te bulah pawh ni chinah ka lo sawi a, sanghnih pathum khan ka ti ni, ngawl vei hi ti ta lo ila ka hmu hrit ve ngawt ang, amaherawhchu an nun tem turin. Khami kuangah khan ka lo zu lut ve tlat. Eh. Mahni dai loh sawi ai chuan dai chin ngei atanga mi ka Ka lo ka lo dai hrim hrim pawh kha Pathian hian an lawm chu ka sawi. Hla thu tam tak min pek chhuah kha a khai chhuah theih dan ka hria mahse khai chhuak turin chakna ka nei bik chuang lo. Ih, Pathian thu ah pawh kan hre thin a, chumi sawi engah chuan Kan dai loh ram sawi ai chuan ka dai chin ngei. Chutiang chiahin natna keimahni ah thlen pawhin kan nat loh mi natna ka sawi vak vak ai chuan keimah in a na ka lo tawrh dan ngei atanga mi kan hnem te, mi kan counsel hi a hlawk tawh. Chuvang chiah chuan ang pawh he addict nunah i lo lut ta drugs addict nunah hemi atang khan heta khaichhuah ngai awm te pawh i va counsel thei nga tawh i va hrilh fiah thei nga. Helai nun nghei na nghei na ruam ti mai la Helai hmun ih hreawmzia te pawh hei lo pawh chuan tih tawh a ih i sawi awmzia chu ka hrethiam a ni le tunah hianin a sawi hreawm a nih chuan min chhang lo mai la nangmah hianin Pathian nena intawhna tawi tak hi i sawi tur a ni Pathian nena inkar hi. He lampang zawng hi chu sawi hleih theih pawh ka nei chiah lo ka inhmang ve thin a. Ka inhmang ve thin a, amaherawh chu nuam lo ka tih dawn deuh mai chu Setana hi ka game ah ka pawt lut ve thei lo a, a kawrah Pathian thu hi ka hmang ve thiam bawk si lo a, ka nihna ang ang a aw mi chu ni ni lo chu ni lo ang a che chi ka ni bawk sia, chu bakah Setana hian mi vehthlem dan hi aw a target dan tur ang atanga atanga lo inthiar fihlim dan hi ka thiam chiah lo thin a ni. Joseph Zaimingthang ka thianpa boral a boral tawh ta khami khan ka piang thar ve deuh khan ih kan in phone a chang leh ka va tlawh a tian umm nang chu lengzem a kan kal ho lai pawn hmeichhe lamah i kal ngai lo lutuk a i kal nasa ve lo hei ka lek ve ngai lo a tian hei hi I buaina ber tur a niang a ti ringawt a, kha kha hmeichhia kha ka inveng ṭung mai a, Pathian lam bang rawn kal kha. Aw ka inveng lutuk a, aw thil dangah khan ka lo inveng lo a, ka nih ka rin loh khan lutuk a pawisa lampangah khan ka lung a awi ta lo tlat pawisa lampangah aw pawisa lamah ka buai. Mihring nun hi chu zir thiam hi a awm a, awm lo a, thiam chin tawk hi a awm lo bawk a, nia vawiin ah Taila nupui nei tiraw? Ka hei engzat nge neih reng reng? Pakhat. Pakhat maw? Hmeichhia nge tawh? Hmeichhia. Eng ang rual nge ni tawh? Kum sawm leh bawr vel. Kum sawm leh tih bawr vel. Mipa ho hi che ti tlat zel hi nia maw? Engtin nge birthday tih lah zawt chu i hriat pawh ka ring lo, i hria em? Hello, ka pu hi ka chhun a thil hrilh thil theih nghilh hi ka uar khawp a. Ka ni zel lo mipa ho chu maw ka hrethiam lutuk che pawi ti reng reng suh in nui zawt a ka hre mai dawn lo ang tawh lo. Chuan maw i album chu i hla engzat nge awm ang? Hello, engzat nge ka dang aw hla hrim hrim ai chuan keiman home studio hi ka nei a sound track ka insiam bawk a ka in record a tihian album album ang zawng chuan album li nga daih hi chu ka nei reng. Ni tak chu tunna i hmachhawp pawh chu Pathian khawngaihna zarah hlawhtling takin rawn release la kan lo en ang a, a nghah leh awm tawh khawp mai. Tha taka release turin duhsakna ka hlan che aw. Ai ni le.